thil mak abikin thlarau lam thil a hlo om zong an soite hi kalo hre to thina tuna chanchin karan soi tur katon ma zong kha chuan kawai ngai mi lovani hein nei tu te hming hi ka hrechi abik lova hengin bulvela mi te chuan a sang nin an soya in chunga tang hian mangang aw rola ron chuak thina bangte chu chunglama tang hian thil hriam takarin ang mai hian a ri hrok hroka a changin trapri te banga tlan kual thawm te han hre thina a bulvela cheng te chuan an lo fiangam ngai mi lova chu tianga han fiangam lo ngot mai chu fia chakna ka nei tatlat maya keima nge in ka fia ma chuan an thu soi chu karing chete lo bok zingkara chuan chhum chu azing na sa hle maya kanin bulvela thingkung te po chu a hmu hlei thei lova chhum chuan khovel pum mai chu atuam chuak ni mai hian a moi ani ti chuan ka flashlight keng chung chuan chu in lampan chuan ka chuak ta in ka va thlen chuan kongkhar cheto tak chu alo in hong huang maya in chung kan lut chu a boruak chu awap chut maya a chunga bongro lo omte chu a balin a drop em mai bok keima po chuan ka hlau ve hle ni turani room pakhat ka lut chuan ka flashlight ken po chu khor ve hlak thei tukver lo chenwai te le bongra chia le bal tak tak te chu zan thil chu ni se hlauram pe tur khop an ting tok em vek tukver cheto tanga pon lam kan thir chuan thli thod wange a che der maya chelawak en reng taka chuan tukver che po chu top ta chat mai arun temran kori chu ka hreta thut maya kalung phu chu ron rangin ka phuna salo tuk chu kawma tang chuan aron thlok chuak don ni mai hian ka hria room chu chhun kualin tuma mu ka nei der silo ori la chu ka beng chheri ni mai tura ka ngaya mundang pantum chuan ka chuaka ka kete chu ari tareu hian ka hre thar le ta ori chu ka hre le ta miron auna chu a hnai suta ori chu aring jok bok min kona ori chu a hnai zela keima chu ka hi chuaya a sang nian soi chu alo dik nge ye ka suang tu na le beng chheri mai chu ni lo tup mai ka ti ta ni lau hle mai la min ko tu ori lo chuana lampan chun ka kal zela chung thom ron nei tu chu mu nge ka du ni ka ming chu miron ko le ta om chu inom nge ani ka tia thom chu in mun tina tang chuan aron chuak ni mai hian ka hria ma se tu ma mu ka nei lova ka tu khum samte chu a tho su maya keimain sam hnoi manga ka siamang mai chuan ading su mai ni nunglama tang chuan engemoni hian miron su do maya kongkhar cheto de mai chu amain thil dang che hau si lo chuan aroin hong ringot mai ni chu thomam na lampan chuan ka kal le ta zela room chu athim hlea ka flashlight ka kut khur wanga phelek khlek chau chu engom chhun hania chu room chuat le a ceiling vel te chu a chhena sa to hle maya room lai ta chuan inina dar thalang cheto chu lo omboka engemadik lo chu ome ma se ka soi fia thiam chi lo ka hlau dan ngai tu chuan tlan chhewon won to tur kania dar thalang la chu khoi che tu onom chiang mai le ori la chu aring sau le ngala aron kal hnai zel ro ti chu aron ritluk tluk mai bok keipo chuan kapan hnai ta zela ka kepen te po chu asak ve to tak zet ani dar thalang kanen chuan ka hmuta ka thil zuk mu chu keima tha dar thalang lo lang ni mai hian ka zuk muwa ma se kanen chian chuna ni hau lo mai amit omna te chu alo korong hu maya akang phuawin min chiat khum ni mai hian ka zuk mu ni thil theng chu ronin thak thutin keima o ni hau lo chu ron tong chuakin chatuanin om ve reng ro aron ti ni chu katol le ta kalung phu te chu aron rang maya room chung chu achele nuai to ni mai hian ka hria boruak la chu soifia thiam lo hian a picture maya pindan chuasan katum chuan kongkhar chu aron khar mi maya hon mai katum la chuan ain khar ngetlat mai si ori bok chu ron chuak lein ama ai chana ring to zoka mangang au thom te haron tel tanuk mai le dar thalang lam ka hoila chuan mel bok kha ka ba muleta chu mel chu mei che mel ni mai hian ka ba muto abul vela chuan midang dai mel te po ka mutanuk mai le an mel chuan tranpui turin min du ni mai hian ka hria ma se ka tranpui thei ani point ka hrelowa
thil pakhat ka hriat chuatak chu dar thalanga nilovin chuin pumpuya chon tharau chu an cham banga tlan chiat tuma ken her chuan chatur ka om to lova ka hlau lu tu ka wang chuan ka khong to engkim mai chu aron thim maya chuta ka hriat hun ber chu aron ina kan lo lo ma che ti chu ni tuna karon soi tur hi kumsang ni pathuma Costa Rica hotel pakhata thil thlenga niya ka soi masak do chu he channel bi kami ho hi mizo ton hriat ne lovin ka thiamang to ka sap howin an thil ton an soi karon le linte niya Mizoram thil thlengte ne na dang lam tam lo khomaya subscribers te milo ngai thak chun jom sakzel turin karon ngen ma sa chewani ye kumsang ni pathum khan honeymoon mangin Costa Rica hotel pakhata kan riaka kan mutalai kan down hian amma kan nei ngai mi lo na mak tak mai hi kan nei ji thina kamuthil do na hian kabing bula hian phunri ka hreji maya tin ka ke chu ron khoya soi che tu mang mai hian a che dot zel bok chu hotel kan chua san don jana chuan mu mang ka neya mi pakhat sakor kai man lai do in thuam hian mi lo thli reng maya atak taka minen rengang mai chuan ka feel theni kamu hi lai po chu ka har zuk thaya kanu pui bula ka sei chona ni chuan imang chian yang alo ti maya keipo ngai thata ka kom nuwa kamu hi le tamaya ni atuka chuan hotel danga kanin sona kan tour guide chuan in hotel thlenna ma sa jok chanchin hi hriaem mintia ke chuan ka hriat lo thu chon ka changa ni ani chuan in thlenna mun hi American hoin an sakania indaw zo nuwa an sakania an sakna mun hi indawna boral ta te an phumna mun ani so thlanmol hlui ti na ni chu ati tamai ani chu kangai to na chuan kamu mangkha alo lang nga la kamu manga kami mu po kha chung indawna boral te tharau jinga mi pakhat ni nge in ka hriani kat hilton phun thom le ka keron khoiringot tu kha atakani ngei po ka ringa hetiang thil hi midang tongve to te hom takang mo kano panlai chuan kapile pu bula kom thina anin hi lian de umai ni in anin chunga hian inzana turan siam ngala chuta chuan an thenama mi te po anin zar ve fo thina in chunga chuan arongbur tuida nana kan man lian de umaya hian a khatin tui kan da ni khat chu thenama mi chu inzar tur le inzar turin borde umai hian a ron kala a hriat lovin a phanu kumthum mi vel chuan aron zuya aron zui ti hi anu hian alo hremi alovani ain su zo nuwa chona nu chu anin lama chuna ho pheile maya a phanu chu in chunga tui kan dana chuan lonin alo tla hlum reng mai ni chu anu le ke ni hola chuan kan lo hremi alova in le thenom hnai vela chuan kan zong kwal ta vak mai anu darkar chunga liam nuwa chuan kapi chuan chu naupang ruang chu ahan mu chuak ta ni ahan mu hian akonga chin pon lama omin alulam chu tuya alo in phuma ai nem kang zo to lo chu ai nim hlum tamai ni na langa note nu chu akhongai thla khop mai kar khat nu vela chuan thilpa ngai lo tak tak kan hre chhota zanlaya chuan kanin chunga chuan naupang in fiam nui har le tlan kwal thom ni om tak chu kan hre thina kapuin enfia tuma han kal hian ketha tuya tanga chuak hlim kalkual ni om tak a mu thin tu hi soizi boka ama takero han mulem lovani ni khat chu kapi le punen kan vai chun kan chuaka tlaya in kan han hong chu in chunga chuan ke hu chunga kalkual na ti hriat de umai naupang ke nei ti hriat reng kalkual na chu kan muzi thina ke chuan ka hlau khopa kanin lama ka ho phei ta dei mai ni